Zana po chuan cholovin YouTube le atim te chuan na an thoka YouTube chuan an project khoilaya boina an to chan chu chinfel dan she chuakin borta chuan alim nen a shilfia hloma ma se adik nge yem ti shat nan chu athil shat chu enchin phot angai don ani an han enchin vel nu chuan alo dik nge ya director hu chuan director jang ne na YouTube thiamna te a fak chuan director jang chuan a zia viawi a ti du lek chau ma se director hu chuan a fak she ani ti chu a she thiam thung an pani chuan YouTube ne na kalin gwanjai omlawa wanga an na nei bel turte an shila director jang chuan gwanjai nat na engma a shal ve lo wangin chol ala rei to lutuk chu a ring hlel viau to YouTube ne na azo chuan director hu lawin rolin thu dikan shilta a gwanjai nat na chuan director jang chu a chhong viau bok gwanjai an zai hun tura chuan aerospace institute ta a thopui te chuan hospital lam chu an pan hloma tluang takin an zai ti an sha chuan an thoveng huai bok na tho na lama chuan gwanjai ai o tur tunge niyang ti an ngai to lain YouTube chu dar thalang chunga chuan a pen luta gwanjai ai o tur chuan YouTube chu a chaber ti an shia a an ring tok bok an na an zo nu in YouTube chuan gwanjai a tlole a tuite in tirin gwanjai po in YouTube wan na azom le ti a sha chuan a hlim hle gwanjai project chu tu hne na nge an hlan chhonang ti an soidun chuan YouTube chuan an na a let le vata gwanjai ngei chuan boipui le se a du a an project ming te chu gwanjai chuan a phwa a adam lewa wangin YouTube kuta chuan a in ngat hle bok chuti lai mekin YouTube bial nu hlui jiaking chu bara chu in YouTube le jingjing te video chu a en non seka a chanu local chuan a mela alung oilo na lang chuak chu YouTube wanga ni ti a shethiam ngal ma se YouTube chu du na ala nei ti chu ti lan chu atum lo hle a anin chen chan po YouTube ma sel wang ti in a chan te hne na chuan a soi china tun thlengin la soi ma se YouTube thiam lo na om lo ti chu a she chau tel tel thung a chanu po chuan in chen rut ma satui ni a tuna YouTube mei che chan nei chuan ati boy phathau che elo ati ve boka jaking chuan mei che dang maya om thei ma se kya jingjing na ya om tur chuan a du lawani an high school kal lai ngai to chuakin YouTube chuan tuna po jingjing chu a du a ring law ma se milara ni angin chance anei that pha a ring thunga a chanu hne na chuan shanghai ya akal tur tho shilin engi mo sha chian du ka nei ati a YouTube a na changa ho chuan jai liang chuan jiaking chung chang alo soi nga la classmate hlui an ni anga eitur ale sak tur tho soi ma se YouTube chuan na tho tur anga wanga akal ve man lo thu in alo nar jaiking chuan jai liang kal tlanga YouTube na tho na hmuna sha tho wangin a na tho na lam nai restaurant a chuan YouTube chu anga ka YouTube chuan kaltum lo ma se alo nga reng do na wangin akal le tange nge jaking chuan YouTube ne na chuan anin kar soi le in jingjing chu a soi lang zau zawa an bo rak siam thattum viau ma se YouTube chuan a zo na chin chau zelin a chang thung jingjing chu hetyang din mun thleng thei tur hian a in pek na ana savia wang ka ring ati chuan YouTube chu a in sum na sa hle bok anin kar chu engang po lo ni se anin kople arem to lawa a hun lai khan an mi za in mil lo viau ma se YouTube chuan adu na apom sak thawa ma se jaking chu ma ni lu zau takani awangin ama chu ama mo vak lo ti asia YouTube wan alaka aril ruput dana sha chian ta ka chuan lung oi lo takin akal sana jingjingin apian chami pui ma a alum na chu enin jingjing laka chuan in thiam lo na hli ri na khata ro adawa wangin ina alu vele jai liang chuan tawe lo pe ngalin YouTube omdan chu achik ru hle jingjing chuan ge ma khel ngai to lo thu le milara ni anga a khel pui du to lawani arin thu a soi chuan YouTube chuan jingjing chu tiang mi ani lo thu chu alo shila khamizan po khan I ticket tur min petela ma se ilaka ka je pani kha aril ru ka ti na ta wangin a in la sang zo ka ni
ama dem su keima thiam lo vek ani ti in thir tak chuan a soya jian lampanin jingjing le manager ling te chu kar an chuanga manager ling in ti tur nei sang sang te a soya jingjing ero in a ril ru chu a pelo hle thung a phone en deuh renga manager ling in aerospace institute lama changa an event nei tur somna adon thu a soi chuan youtube bok angai to chuak le a youtube theihngil nan a na a rim taka thokin beina sama se a hminga ngai to chuan tur bok alo lang le china manager ling chuan ama khan an thil siam lo fak sak to si a chu wanga run som che an ni yang a ti a jingjing ero in an som na chu chang mai lovin ngai to chian phot chu alo du thung youtube chu a na wangin zin turin a in siama jai liang po zin chwa ve ngai tho ni in a na changa alo ban huna a mel mulo tur chu youtube chu a kho har ve viawin ringa ma se youtube chuan a ngai tur thu po chu a soi chuak du law hotel an lu ma in jingjing chuan aerospace event atel chu a rem ti thu a soya manager ling chuan youtube chu an hlotin lom na a akal ve lawa wangin ei tur le sak ngei turin a cha bok dar thlang chana chuan anom na hmuna chang ve ve in halmoi chu an ena lunglen mel takin an thlir dun wangwanga omna hmun inang lo ma se an ngai to ero chu athu hmun mel viau bok youtube one anu le pa te atlo chuan anu chuan engma a soi lok lo wangin makalo ti viawa a fa patana ei tur tui tak tak siama du awangin apa chu chawhme lei turin atir chuak ngal bok aruma lutin abung ro hlui chu a en kwala match le khabu hmu te chuan jingjing bok angai to chuak le a computer en le in chuta po jingjing ne na anin biak na te en le tin jingjing in message alo hnu chha te chu a hmu boka jingjing in abyak tlang theilo hnuwa po a thian te kal tlangin grupa abyak po na tur alo zon na sajia a hmu a an thu soi te chiar zelin jingjing chuan na sataka lekha zira du thu le mi tu emolaka in chuan na nei du thu te a soina te chu ama ani ti chu a in sha a naya a om theina na jingjing i beina sajia a sha chwa chau wang chuan she omati hle bok jingjing in university alu theilo a soi chuma anin biak na te chu angai to leta anin a fans te awanga ludu nia angai lai khan jingjing khan an mani wanga ni lo ti chawin a changa ama wang chawani ti a she thiam le ta chaw anu chuan a mela diklawa om ti she thiamin hun thol an nei ve le chuan a zota aerospace changa aban nuwa a let le thu chaw chu a soya anu chuan an fa pa ril rudam lo taka an siam chu she omati hle a finance lama a zirtir lui lain youtube chuan a subject tui zong a zirtela major pahni neya lekha a zirti a shat khan anu chu a in thiam lo hle to an fa pa chu an nor na sali tuk ni in a in she boka mei chelam soi mu in chung che thiam ani phot chuan nupuya tan nei she lo turin a cha a youtube ro in anu ril ru ang ti puitlin sak chu ala hlat le in a in she thunga anu le pa hne na huna man nuwa an na thona lampanin akal le a khopuya changa mun hlatak ni in chuta chuan thlakha chung zet anom don bok na thok chanin nilengin an thok china an rim tlangin an beina sa hle thil ei huna an ei le topa exer an lamang lo bok nen na thok dang te chuan an dul kyar pha chu an phun pui hloma chuti chung chuan zanjia ei masa a chanan phur hle thung youtube po a thopui pakhat chuan chulhadam hun in siam thiam turin a shila a rilru le taksa ti chaw kop lo turin a cha bok anom na hmun chu current man theina ani lawa wangin rc an lang chiang hle a telescope manga thla en tu ten youtube ne na a ma a an ka chwa to hlotling talo po alan thei thuan shil youtube chuan en len na wabel tirin na en ve a an thil ka chwa ming jjbt chu a mu ve bok chu ming chu a nickname ni chinin an game khela po a mang china chuti rol chuan jingjing in ama hnem na na rabbit rc zong zong a muto inia lom tia message a thon chu a sha chuak le a chan te ne na ta akal shan nu chuan jingjing nen anin biak na message hlui ho chu a en le ta voice message om chun chu play in
Jing o a she thei chu a hlim pha hle anin biak dan te chiar le ta anui lai chuan a thian pa pakhat alo kala tu thil en a en ruk nu chuan heti chen kan om ho to a bial nui nei ti soi ve ngai lo ti in nui de vur vura message lui en mai ani ti ma se a thian pa chuan ama ingai ti a shat mai alom a ti ve tlat YouTube po chuan ngai to in jing laka a ril rom dan chu a she thiam chho shet bok na thok ho anin wala yin YouTube bial nu chung chang an soi chhuaka an na thok zinga mi ania ngem ti tering kwalin tunge ani an she chak tlang hle bok YouTube chuan tu ma chang lo chuan a chwa san dai tlai khat ama chawa omlai chuan papera jing ming siakin thu han zia atuma ma se bulchan maidan tur chu a shelawa gwanzai chanchin she turra abyak chuan ani chuan mei che chung chang bok alo soi pui le a anupui zok bia in ani chuan adin hmunte a shila ngai to om ani lo wangin YouTube po a ha dam hwai bok anin biak na anti top ma chuan gwanzai chuan jing nen an chan chin zot le sha ma a zo na chu chang lok lo ma se angai to na alwa khachin ti chu a phabik lawa gwanzai zo na chu hun ol ka nei mang lawanya atan enge ka ti sak ve theyang ti in a changa a chana wang chuan gwanzai te nu pa chuan soi ve mai turan shelawa ma se gwanzai zok chong chuakin YouTube ril rupu dan chu chalo ti hle in a zil ve a in ngai zon na angai to dan chu adik lo ti shilin a ati ve hle bok gwanzai thu soite a shat nu chuan YouTube chuan a thil ngai to dan te thlakin ma ni in rin tok ama moti a in sheta boka an na tho na a hlotlin na an chana wangin na thok ho an hlim tlang hle a an na tho na mun an chwa san ma chuan party nei le photin an lam swaw wa YouTube ero a hun ol nei apiangin jing le kha tur chu azia ka midang anga eile in lampo ngai to lovin jing tan a hun ol nei chu a mangral chhin jing po manager ling soina mun cocktail party na chuan akala me hlim tak puwa midanga bia kwa lai chuan abial pahlui a han mu a abial pahlui Mr. Su chuan jing chu ol sam taka anei le thei mai a ringa ma se jing mela chuan angai nat melte chiam lo Mr. Su chuan kabial nu in I practice na record kha alo mu pala apoi ka tikhop mai ti ma se jing chuan ti pal thil ani a ring lo hul hwala Mr. Su wan in chena du chana YouTube niam ti a zo chuan nangmai ni wangshim shima chenche ka ni zok ti in midang local rem changa la in a in thiar fi hlim thei sham manager ling in Mr. Su wan jing a biati a sha chuan alo hlau thong hle a chong kam thiam na manga jing abum thluk le mai chu alo hlawani ma se jing chuan chu tiang ril ru chu aputo lo thung hotel an thlen nu chuan jawju chuan jing le khathon don ho chu ala khoma YouTube minga telve ti a soi chuan YouTube a thon ho zong chula in a ruma chuan alu pui zuya pakhat che a cher sakang tiril ru in pakhat chu a han honga YouTube chuan high school an kal la ya jing zo na a chan tha du lo chu a lem nen lam alo shil fia le veka a hun la ya a chan da na wangin ngai dam chu alo dil bok le khathon chu chher bel zelin avai chuan a indotin a chhiar le veka YouTube chuan an na tho na hmuna a thil ti hote te chu a thailang tel zela jing chu a kyang om ang main a thuzia ka chuan a ngai bokania a le khathon zong a chhiar zo nu chuan jing chu a ril ro boy hle a thutluk na siam dan tur a she thiam lo hle YouTube chu la du viang ma se atlai to ni in a shia a YouTube ne na chuan message thonin a chan na te awangin lom thu a shela ma se atlai to ti in YouTube wan jing in a chang chu alom hle a ma se a be se ang chan na a mulawe ro a shil hai hle thung jing chuan a chung te nen hun mangin an hlim tlang hle a ma se a ril rukil khata YouTube ringota om thung a message YouTube wan a chang le lo chu a beidong ma ati hle a ama anga bulchan tu zok ni chu atum to si lawa an na thok zau jawju nen hoan tum chu YouTube kar bula lo ding chu an mu a jawju chuan an pahnia hun tho siam sak tumin
a in thiar fi hlim tavat Zhao chu YouTube lama chan miawa wangin jingjing chuan du thlan tur danga nei lo YouTube la in driver license chu a hmu thlap boka an ho ko nga chuan YouTube chuan petrol thuna ngai ti in a dinga jingjing po restroom mang turin a chhuak ve ngal bok petrol thun talo chuan jingjing chu aveng ta zoka YouTube nen anin kar chu soilang masa tu jok ni tum lovin YouTube chu misang angmain anga ya kara lu tur YouTube wana dan po chuan a hoi chuak ngam lawa ka chana khan omzia nei to lo tak takem ni ti in YouTube chuan azot le ngat jingjing chuan engwanga tuna min changai ni a hun lai khan meichi a takani a tuna iril ru khoi viawem ni a tileta a in sirwang chawani chuan chu jingjing thil du chu ani haulawa YouTube chuan a in ngai to hnu chuan a thiam angin a ril ru dik tak chu a soi chhuaka khang le khathon te kha jingjing in a chiar huna a hlimarin wanga zia kani a hun ol nei pianga a ziani ma se aning ngai lawa atan chuan jingjing lam thil reng reng shat nin a nei ngai lo bok hun kal to a jingjing laka a che dan te awangin a in chhir hle boka filta hun rei tak na a tho nuwa aril ru a sha thiam ve chau thu a shila jingjing max wa lak thlak sakin a chan na a ngak bok ma se jingjing chuan olsam taka apomani chuan olsam taka nei theya a in ngai a hlo wangin chan na a pedu lawa YouTube chuan a kwa ta vong vong ringot jingjing in ko tan thlen chuan kum thar chi bai in bukin anin thla a YouTube ke ya a ho tur chu ngai to viau ma se ngai to angalan chu atum lo thung jingjing chu achung te nen zan je ein hun nuam takan mang hawa geman khela chuan YouTube ne na changin ina thlen to thu message adunga changle lo turin a in sum na saviau bok YouTube kalchin chu a phone na chang chuan chuin a khongai ru viawa YouTube po anu le paten a mela engi mo ve nei ti an sha thiam wang chuan mei chilamani ringin an han zot kwala anu ngai dana chuan ama achang to in mei chia in an zoi kwal china tuna po YouTube chuan mei chia a boy pui masak ala ring chuang lawani zinga chuan an chung hnai deuh te nen tu chuan an eitlanga hun no la nei changin jingjing message tur a hnu chia zia bok jingjing po in an chol man chung chu YouTube message thon chin te chuan a ti hlim hle a ma se chan le chu ala she thung ama a aman a thon chin ang chia khan tuna chuan YouTube zokin a be masata zat zat boka jingjing chu aka zen mei chia nen thom no thlengin an chuak du na jingjing kara driver license mu chuan enin YouTube chu tungia ni ti azota jingjing chuan license chu lak sakatum ve mek bok